Chu bai le vek ku voina kan lo le ta zo forex trader chan la chon inge voina kan ne ya voin CPI ania news kan en tho nga Monday le Tuesday mo nimin le nimin pia red folder news kan ne la chuan don trade lak tu re me mom lo wa chuan nimina trade la inom chuan New York a han euro han shares thadeu kha chonga khazong kha ni mai ta chuan i Wednesday wena USD news poimo chuan hei New Zealand dollar ten NZD JPY ti vel trade tan chuan hei poimo i zinga achuak to ta chuan USD hi CPI zanda ruka mo chuan rate statement Canadian dollar hi zanda sar lemi som panga oma chuan khao khani chuan poimo le tur chu news en du tan chuan hei FOMC meeting ni chen tin nge US di an project a kal le dan tur vel en du tan 11:30 ya oma kaman chuan live kalau tu mang mo hemi hi kan chiar nga nge kan soi tlang a chuan nak tu ka USD poimo chu PPI kan neya chuan i euro a monetary policy statement le main refinancing rate kan nei ta chuan Thursday chu news atam ko me USD news i khang khan deuh me Friday a prelim UOM consumer sentiment khang ho khani chuan poimo tabel chu CPI hi ni voin hi an CPI hi an direction le momentum le volatility market aron bring kan be sia chumi chu lo predict bak po an tum lo ta inge tuna market in ati kan enanga chuan CPI min pe ka tanga engjing nge kalai siam ram thaidan tur kan en me don ta ni first of all a chuan weekly tang an tana tro weekly a hian tuna hian kan bearish nge bullish last price le kan in hi chuan hemi weekly chuan last price le ba hi en bak ngai lo ta hemi price le kan in te hi chuan inge kan nei kan bullish chi ni tro heta mun li fair value gap kan in counter a chu ti kha ti ga dia ma se hetinga price le hi chu nia kan hudon thau ma se hemi price le ka tang hian engkim kan nei vek thei chuwang chuan hengoi chu noise ania mo example a monthly fair value gap ma ta short choma han ti ka kan la to ma se abak chu kan in ti bol tir lu tuk lawang weekly a kan thil mak tu kan ma ang simple doin weekly swing high kan nei ta hemi swing high a hian kan mong hian high resistance sound tat me a hemi swing high hi kan pel ngal follow ni chu min chu nge min nt ran ti zon big retracement or reversal mo chu weekly swing high tang ngot po kan nei thil chian de chan chu liquidity run le liquidity save kan so ha hei mo hei po swing high siam tro liquidity swap rana chuan inge ran kan ti chuan hei simple high rana tro kan break a arana high siama pullback a entry siama khang kha an ta chuan chumi chuan scenario pahnih kan nei thei ta ni ma se kan last price le ka kan bullish a chuwang chuan reversal kan lo ta ni inge ma se continuation a fail dan tur kha poimo le ta continuation kan nei theina chu hemi fair value gap a hian ni tro le order block kan nei ta hemi swing low thleng hemi entry kan zong ni chuan hemi swing low thleng hin ta sell tu chuan hemi price range chung chang a hian deeper in kan ena kan mong hian tain reaction oma higher prices on be sei tu kan ni kan ta chuan daily kan en le zo yang thil du lo deuh pakhat kan nei a tro swing high a hian liquidity swap kan nei ta inge min pe daily hian fair value gap ne na ron chuk ta ni chumi chu first sign a chuan dxy reversal an nai tin an ta chumi chu example a daily fair value gap dang creation om le chuan hemi swing loi kan target thei sha for sure lukan chu ma se just not the point right now mo chuan tuna chuan inge kan be sei thei kan ti chuan
weekly fair value gap kan noma order block kan nom bok ta kan hmu be sei ber tur chu si hemi ta liquidity swap kan nei le ta tro ma mi ang thawin chuan one hour ah chuan kan hmuang hian group up te pawh ram posa hemi bearish fair value gap le order block nei tu hi display chin takin kan hmu ni chumi ina mit putir chu higher price action kan be sei de thei der to ma se i tlemin a ari sala sa chu ban chon entry cm du le dxy long bet o la nei du chuan example a hemi hemi bearish candle law hi break se at least 4 hour candle a mo i fair value gap siam se chuan tarang zon entry kan siam thenga chumi chu zaina dxy i oh sorry zaina USD CPI om ta chumi chuan momentum ron ken theite po kan be se nga si i group ka posa hadon ni zan lama hadon entry khatain kan soider to ni entry an soider tilema entry alak thaya ase kan duang confirmation chu kan hmula ma se 1 hour a hian an that a tha ka din sa chu 1 hour a tro hai han siam wak ta hemi lower on la le ta reaction oma order block a siam boka chumi na min en tir chu dxy in mo momentum again chho tana CPI nen heta liquidity kan ne ta liquidity kan ne chumi be san chuan long ka favor by down ni chu same with euro USD euro USD ouch bullish fair value gap an create ta tro chuan ta hian nimin Tuesday hian a hril em a Tuesday hi trading day chung poimo ber poli nimin a hian bullish close nei se ta fair value gap chu rong khre se rong pull back dor point se higher price song an la be se theng mo chumi chu kan huam hulo mongi takati weekly a hian kan hmu hian weekly fair value gap kan ma sa ka soin ta hey first week of the month dan dani chun a higher on swap ta chumi na nge min en tir ni chun lower price song kan hmu thei da ni chan chu hemi high a hian mo euro USD hian bullish fair value gap a create lau ta ni hemi tang hian example a chete po create se bigger pullback cm se higher price song an be se te ni chu wang chuan tuna tak chuan hemi high tang hian reversal ka be se ma zok ta chu join te kan en theng ani chuan 1 hour po hian ti chiang ta 1 hour a hian nge kan nei hello hemi high da ya pelo mo se 1 hour a hian dxo yang thawin tro bullish fair value gap kha aron this place ma kani aron za lo tila simple words chuan aron za lo ta chuan hemi zone pum pui me hi enter theina kan nei ta ni chuwang chuan enge in entry lak du da ha chu engma soi thei kan nei lo ta ma se 4k sania kan be ka be sei da na chuan mo hei ta relative hi ko lo som boka heng loi chu la don chiang soi sam ti me me ni ha thei ding a chuan engma se lo chuan overall a dxo nge kan nei kan ni zon dxo ya bullish ani tro overall a chuan headline reversal chu kan du mi lo ma se headline reversal po kan du lo an ti view na kan du mi lo ta po reversal oma euro USD a po a chung zong in reversal oma kan du lo ve ma se ka favor zok chu ta weekly leg te kan ena hemi reversal ani don ni chuan hemi weekly hi reversal ani don ni chuan i fair value gap thar voina siamanga ato ka ni mai mo alo zo in chu wang na chuan pre CPI chuan trade kan la chuan a 50 ta ni chuwak chuan example a trade kan la indian stop loss claim te kan risk thin pa ngai aya a claim kan risk a tro big target kan aim ani chuan it's okay kha chu risk management mo calculated we kan ta ni
nilawa iris thin pa ngai a iris tam te iris a chandu price amu khat na lama kal pop don ta iris item iris ta ni omji omlo mo iris item iris chuan omji omlo ka tinge kan ti chuan iris item iris chuan spread nen dinan dollar som ni polo ris tala dollar som ni ris tala trade place ta ni CPI a de chuan dollar som ni hani stop loss a hit dollar sim dollar som thum don khati ang don ge pang kha a awm zel ni chu te chu poimol tuka chuan CPI vela chuan clear confirmation kan nei zona tha mo example a tu po 1 hour a mi poi a thatok state api thatok thokat vio in ingai ani chuan tai danga SL he tai set menga tok duk mo ma sa SL he tai set tani kan rong chuan khu ta rong kan nga stop loss chu helai vela te trigger lai me thai chu forex la om na ta ni chuan ka soi dong han man mo lo tai la bullish scenario kan nei don ta ni example a bullish scenario dik so kan nei don ta fair value gap create ta ni emo he ti chen te hian lo create ta se kami sau ti ngai lo sim sim mo pullback an enter nga he mi hai kan target thei simple tuk chu song chu ni guys chuan GBP po GBP tianga terau te om hian mo a candle rong tam zo zo khi contraction om pup du ai example a po green red pakhat green mo heta po green red green ve line clouds a zon how deuh mai ni chu tiang zon khati han te ro ka ti na ni mi lo ta wa se kha chu candle a contraction om da kan sia thiam na mai chu ni simple around sai ve zoi DXY po na GBP USD po karma sa weekly candle karma sa weekly candle hai la chu ni nge kan bai sai dai first of all sales ka bai sai thau ni I like tu na hian 5 minute ka entry du ngom phei jon entry ka CMA te po ka du zo ka ke ma ber hian GBP USD ber hi chan chu a chan chu kan shoi khat lawang mo kan hung hian draw fair value gap a order block aron touch boka order block breaker block support and resistance whatever you want to call it intia so nei kan nei London in ka duang ta ka le zoi London in pre London highest shape pero example a order block in ta ni tu na kam englo soi de boka bullish om ta bearish on so anti sim le jong stop loss ai don tu na kam tu chu sales la don chuan example a hey live day dang la ta se tro hemi swing low indule hey la the hemi candle lang point la thaya display sa fair value ke pa create a retracement ma simple tu kan bai se ang tu kan mu kan ti don nge po la AUD chu ache dan turangin lo che dei to zong ni AUD hian example a high probability trade om ma zo don high probability trade dilemma duang than in thleng zo ani ka soyang khan hemi pair pathuma hian sell si en chuan mo pakhata sell sena pakhata buy sena tiang kha chi ngo dan lo ta ma se AUD chu an mong hian a strong berta sales ngot ka du lo tro chan chu daily candle lam lan hian teo an teo ein te thlai je chuan AUD chu strong ber ani ouch a bit chu wang chuan inte kan tiang kan ti chuan we'll wait chan chu ein ang lo ta ni example a DXY le GBP le Euro USD chu a che dan chu nang chi chu lo ma se mo kan mu thein short scenario kan mu thei kan be sai thei ta ni hey GBP a chuan big pullback kan mu to ta tar ho shorts and po azia to Euro USD chu kan mu hian
heta fair value gap chung an retrace tak me mai entry a chon na thal tuk ma se kan hmu hi slai empty lu tuk hi kan take out le thu the chu man don entry in sim lan tu kha chu in thu thu ma se bias chu overall chu bearish view nghe kan en le bitcoin nobody ever love me like oh bitcoin hi kan hmu hian tuna 1 hour a hi tro poimo thil poimo deuh thleng no crypto trading om chuan hemi 1 hour fair value gap hian fair value gap point lo hemi bearish intention follow don se chuan hemi hi kan hmu hian hemi hian lower low siam anga siam lo chumina ngem entir kan di chuan bullish intention mo bullish intention chuan potentially day sway week mo heni ka bai sai ziek to bang chuan hemi candle close above this bearish fair value gap to be to toggle to bullish and red and chuan gold chu ka soya han war ang lo lai ni a shoot a chau du boka chu fan don te har ka te em ta ni ki ma personally a all point to me thea chanju crypto boom la ang deuh mo trend line crypto ka te ma sak ber ka dai bula tro flekan zira ouch sorry flex zira breakout a baya dik zel mai ni tuna po hemi te a po dik zela burli isle ni chuan jan e theng dan tu khaju ai soi lo ba hriat lo ko lo tu ba ni ma se lo dek gold chu ye hai price action la base sai zel fotila tungkari fair value gap a create den don tinan nan te po ma na trade lak nan to tuna dona kan bullish le nifty po hay kan nu number mi zok ni mo February 28 看看你在咩做呢？你睇下少啦，拜拜，别估。